Tukchhuah nuam leh vek ule. Nimin lamah khanin biakin hawngin hla takah kan zin a, hei tukin chu mahni in kan han thleng leh tawh a. Vawiin kawng hruaitu atan Pathian thu ringtu lawmna inngahna dik tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Chanchin tha luka ziak bung sawm chang 20 thu hi lo ngaithla ila. Nimahsela ramhuaite inthu thua an awm avang hian lawm suh u. Vana inhming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u, a ti a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Pathian khawngaihna zarah thlarau sual nena inbeihna leh thlarau indona hmunah hian Lalpa vangin khawngaihna vang chauhin ka tel ve tawh thin a. Pathian thlarau thianghlim thuam loh chuan tawngpawng zawm chi pawh a lo ni hauh lo a. Pathian tana inpumpek tak taka kan nun hi a felfai a lo ngai em em thin a ni. Zirtirte pawh hi chutiang hmunah chuanin Lalpa vangin rawngbawlna hlawhtling tak an va nei a, ramhuaite pawh an va hnawt chhuak a nih kha. An rawn lawm haw hle a ni. Mihringte kan lawmna inngahna hi ngun taka han chhut hianin kan duhdan leh hisap anga thil a kal hian a ni tlangpui thin a. Kan duhdan a lal loh changte, kan thu inngaihven a hlawh loh changte, kan hringnun lawmna hi kan tluan leh tluan loah a innghat thuk em em a ni. Nimahsela khawvel natna, harsatna, lungngaihna, hmusitna, diriamna, harsatna kan tawhna ramah kan awm avang hianin chung kan duh zawng leh beiseina te chu a tak a chang vek thei lo va. Kan nun a tluan chauh a lawm tur kan nih chuan lawmna hun kan nei tlem hle ang a, lawm lohna hun kan ngah hle dawn tihna a ni ang. Chuvangin ringtu chu Pathian ringtu a nih avangin khawvel bite aia a danglamna tur hi a awm a ni. Zirtirten Pathian ram chanchin tha hrila damlo te va ti dama ramhuaiten va hnawh chhu avanga an rawn lawm haw em em lai leh an zirtirtu ber mai Lal Isua bula report phur tak mai an han pek ser ser lai khanin lawm leh hlimin an khat a ni. Nimahsela Lal Isua'n chutiang chu a ni reng dawn lo tih a hria a, amah avanga miten an huat hun te, Tih duhdah an la tawrh hun te, an hmusit hun te, an ngaihsan loh hun te, an nunna hial an chan a la ngaih tur thu te a hmu lawk vek a. An leilawmna te a la chul dawn a ni tih a chiang a. Chuvangin ringtu lawmna tur chu vana an hming ziak a nih avang hian a ni zawk tur a ni tih hi a ni tlat mai. Chu tho chu kan lawmna inngahna tur pawh tukinah hian a ni e. I pasalah, i nupuiah, i fate-ah i lawmna a inngah a, anmahnia i inngah lutuk chuan an dam loh chang te, an thih hunah te i buai mai ang. Pathianah hian kan lawmna hi nghat ila, khawvel thil te chu pangpar angin a lo chuai a, lo ṭil a nih pawhin Lalpa a mi A lawm tlat chuan Lalpa a mi a inngah tlat chuan lungngaihna leh tuarna leh hrehawmna hmunah pawh chu hmunah chuan lawma hlima khahna pawh a lo awm thin a ni. Ringtu lawmna inngahna chu khawvel thil mita hmuh thei leh lang theiah ni lovin Pathian leh a thu takah hian kan inngah tlat a pawimawh a ni. Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian dam tein min kai thovin i khawngaihna in hun tha min pe leh a lawmthu kan sawi a ni. Lalpa tukinah hian ringtu lawmna inngahna dik kan han puang chhuak leh ta a, khawngaih takin kan zirlai te kan devotion te kan tan malsawm la, a ngaithla phak chin zawng zawng te tan Kan nunah awmze neia Lalpa hna thawh theihna turin i khawngaihna leh malsawmna kan Lalpa Isua hmingin kan rawn ti le. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek mawle.